ole movie munom tak boxing helena ti film mangin bul tanango khongai takin like subscribe le share milong me sak donia doctor ni kiwana chu surgeon hlotling tak a tho pui te pona an ngai nat ania engki manei thei ti thei tur main anu hne na tanga aro chun a in le lo nuam tak le angai zong mel tak surgery a tho pui ni bok en chu anei boka hepa hian thil hlotlin tir thei lo gol nein chu nulanal ve tak helena ani nen hian tum khat chu party zoa hun an mang dun to nge ani nik chu anaban nuin athian pa Lawrence nena engemo in turin bara chuan akala chuta chuan arin lo deuh main helena chu muin athian pa chu manmo taka mangtha in a ho san ta daya chumi nu lok chuan en chu na atanga lo hoin zanria turte lo phorin aplan chu lim taka soi pa in nik chuan do kante lo siam fel tura cha in extra la turin a chua san zui ngala nik chu helena in lampana athlan nu chuan helena in bula thingkunga chuan lonin tukvera chuan helena chuan intur alawin thlit lai avamua chumi lai tak chuan mi pa pakhat lo lang ve in chu ray ani nik chu thingkung atang chuan manmo taka chuk thla in atlan le chara chutia atlan pa chuan angai tua na chuan helena ruma thil thleng thei tur chu angai tua pa reng boka aril ru chu anuam zan lo ani mei thei phone booth pakhata chuan lutin Lawrence chu call ngal atuma athil ton teu te chu shrila engkim soi atum zeta ma se athian pa ngai dan tur chu ngai ngam lovin aril ru ain lamlet le ngala khanula chelo tak nena zan khat anom duna wang khan anei tu ni na changria ka ain ngai ni ma se pa ngai ang takalangin athian pa chuan hrilh na reng anei lo ma se angai tu na chuan thil tum chu anei ran ani nik chu pangpar dora chuan lo lang lein pangpar nal tak tak lein helena le kha tur anut sia ngala housewarming party anei nu tur tan helena chu som chu nge atum ru hle ni nik chu in lampanin ain khal ho le a in lamah po chuan a bialnu en chuan an dinner tur alo buat saya nik chu helena tukver zone a thlen chuan a ding deta chutia adin lai chuan alo mu hi la ma se zanlaya an than har chuan nik chu in thiam loin manmo takin in lampan chuan ain khal ho le a in lama chuan en chuan alo ngak chuak zo bik lo sofa chuan lo mu hilin nik po chuan poi atilem chuang lo helena chu biak po tumin phone a chuan helena chu an dial tlawa reife biak atum po chuan helena chu abial pa nen an boi em awang chuan phone ala theilo rengial aring nu chuan helena chuan an ngai tha a ma se o reng chua lovin nik chuan phone chu ada le ngala chumi nu po chuan phone chu ari zui ta lo in lama chuan housewarming party alo langa nik bialnu en chuan nikin a propose don emoti in alo lom hle a amaro chu hei hi en tana party buat sai ani lo helena lo lang le in alo nal hle a nik chu mitla lo lekin helena chu lo thirin en chuan alo thik ru hle ani helena chuan guest pakhat chu apan lai chuan nik chu alo hlau thong hle a chuta helena chuan athom hno te phelin tui kho thla chuan ain kho tira chu mitla lo lekin chuta om zong chuan an lo thlir ani chutia nula nal le moi tak chu nal anti hle ni turani
en chuan Helena laka nigril ruput mang chu hria in nik chu a chhuah chala ma se nik chuan a beng khon lem lo chuta chapa nik chuan en chu ala ko sual zui en tan chuan rilru chu na du ngotin arinom atu ka lo thlen chuan nik chu Helena chuan phone alo bia in ama zana ina apars thengil chu airport a pe mei turin alo nge na anial than lem lo nik chu airport alo thlen chuan atlai to ani ti chu in hria in amaro chu Helena chuan apar chu ala ta thava apar san en chuan a notebook alo om lo ti chu hria in hei hi nik remruat na ni in a ina Helena a hruai theina na ti ani nik le Helena chu nika in lampan chuan a notebook la tur chuan an kala a notebook a lak nu chuan Helena chu man mo zetin airport lampan chuan a chuak le ngala chutia akal lai chuan kongpui lo chuang chuakin a pia loka SUV chak tak a lo tlan chuan Helena chu a lo suwa chu atan chuan poi tak ani clinic lama chuan thoktu te ho chuan an doctor pakhat chu clearance om lo wangin thokchun zom theilawa nadang zona ngai me mel thu an lo soya chu doctor chu nika in lama kalin a doorbell an meta an nga deuh wang nu chuan nika chu kong khara lo dakin nika chuan in chunga lut turin a soma chutia recommendation chungchang an soi nu chuan nika chuan a du zom ti ve phot tura ngenin chuti chuan a tiam thei chawa Helena chu khuma chuan kilam nei lawa taksa chung lam chau nei na lo thua chumi chu a zep pui ani phat chuan nika chuan clearance apek tur thu a hrila Helena chuan achunga ama thil thleng zong chu hriat reng anei to lo chuta chapa nik chuan accident chungchang chu engma soipui du lawin duat takin en kol chhun zoma Helena chuan engwanga hetiang au minge ni ti angai to chuak zo ngang lawani nik chuan Helena chu wheelchair nuam tak siamthakin aduat hle a ma se Helena chuan a om dan chu alungoi thei hlol lo chumhinu lok chuan a thian pa Lawrence chu nika ina lo kalin nika doorbell te chu an meta tukver te chu an bi kwala amaro chu nika chuan thom reng anei lo abi rutlata achan chu a thian pa hian chu nula chu a mu hlo chuan police ne na a report a hlawani Helena chu in chunga chuan wheelchair mang chuan akal kwal thei to a hriat na te chu anei let mek ani nika chu chhuah chalin anin kara chuan engma om lo ti hrilin nik po chuan alo beng khon lem lo nula chuan anin hria po chu ain chhir hle a nik po chuan Helena chu a thei to pati lom tumin a baya amaro chu a thin trim zual tu mai ani anu lok chuan rei chuan Helena po chu lo zong ve in nep noi dor pakhata chuan a mu hlo chuan ti in a phone number dor ngak tu hena chuan ada en alo lang le a bial pa ne na om ran chu a hre thiam thei lo nik ina avakala tuma chang tu reng anom lo nik chuan Helena chu aka hub betin thuruk alo tum ve meka a thukru fel chia ti chuan en chuan a chabi phorin kongka chu hon alo tum ve ngal mek boka kongka hon chuan en chu lo lutin nik chuan alo chhon thuaya en chuan abial pa chu angai hle ni ti hriat takhian apom vonga abial pa chu ti lom tumin an khoi vela ama te chuan anin phel vela amaro chu nik chuan ai hnu do san le hlau mai chung zong chu Helena chuan kong khar phe na tang chuan lo mu vekin angai na hre lo hle makti tak chuan a en ringot mai ni en thin rim chu nik chuan kong khar thlengin a zuya kot kai an thlen chuan an hoi kwal vela nim buk phe na Helena bial pa rei lo om reng chu avamu mai ho lo aring helani ti a hrenghal mai chuta nik chuan ngai to na dang nein
a phone ala a pangpar dor chu bia in helena kotkaya pangpar tau tak da turin acha a chu nik anrin hlelo na na ti ani nik le helena chu lawin bia in miten om tak ani zia helena chuan alo hrilh mol mola nik chuan ngai tu na dang nei le in helena chu tun aya moi le zuala siam an tum le a chu ingtin nge atiang ti ngai tu na anei ani atlan lo ho chu pangpar var moi tak phena hian tuamo alo boi pui meka chu helena ani helena chu ke chau nei lo nilovin kutpo alo nei to lo reng ani helena chu lungoi lovin arilru anwal le a amaro chu nik chuan a en ko langti a in tiam fana chu nula nal tak le moi tak ni thin kutle ke nei to si lo chu nik chuan duat tak chuan al en kol thowa a makeup te chu noi sak thinin amaro chu helena chuan nikan hena chuan chhuwa zalen turin alo nge na ni ke ro chuan arem ti lo ani ai mangai tu anom ring lo ani chumi fianan chuan nik chuan nulat la hlang ruain ama chuan ain so khum tir vela chu helena chuan alo thlir reng chu nula akal liam hnu chuan helena chu nik chuan dokan bula potna in ati lom nan a fopa helena ti lom nan chuan ti in nik chuan dorkai phone in wine le grape rote cha in a ordera chu dorkai pa chuan helena order thin ani ti hria in rei chu a bengal rei hena chuan nika ring hlelani ti a hrila rei chu nika kotkaya lo lang ngal tukvera tang chuan an bia nik chuan a bialnu alo fop rei chu kongkhar hnung lam tangin thom dim taka lutin a bialnu a hmangai tak an en chuan arilru anangei mai chutia alungoi lo chuan rei chu kuta thlak ta rei chu amilim dinga chuan in so in atluzuya rei anua lo har le chuan abula chuan atho pui doctor pa le nurse an lo ding nurse le doctor pa chuan rei chu ni kho hroirin om thu le room le lama helena a om thu chu an lo hrila rei chuan helena omla lam chu apan ngal helena chu khuma lo mu in ni khwa alo hrelawa amut tui mel hle an en chian chuan helena chuan pem chete chau alo nei alom lu tuk chu helena kuta vuana amu mang mai ani ti a hre chuak film chu atop ta khongai takin like le subscribe kha milo pesha mula milo share sakanga a thei chuan comment section a in ngai dan in lo soidon nia